tin lalpa bom chu Philistia mi te rama chuan thlasari a oma tin Philistia mi te chuan lalpa bom chu engtin nge kan ti ang a omna pa ngaya kaltir le na zia min shil te ukhai ti in puithiam te chu puithiam te le a en thiam te an kova tin anni chuan Israel te pathian bom hi in kaltir don po in aruak chuan kaltir house u anena bo chiat thoi na hlan nge ru ti chuan ti damin in omanga tin engtizia a akut chu asun saklo cheu nge ti insia angan ti a chudi chuan an ni chuan anena kan bo chiat thoina hlan tur chu enge ni angan ti a tin an ni chuan Philistia lalza tin rangkachak ngot lem panga le rangkachak chai chim lem panga inza achunga shi leng le inlal te chunga leng chu mun khat ani si a chu wangin in ngot lem te le in ram ti chatu chai chim lem te siam ula tin Israel te pathian chu choimoi ru ti chuan akut chu in chunga te in pathian le in ram chunga te atizang du mana ai gupta mi tele faron rilru ati khau angkhan enga tinge in rilru in ti khau ni anzinga thilmak taka anti khan mi te chu an kaltira an chhuakata ani lom ni chu wangin tuna hian tulai lir tharba sai ula bong pui pani anute sorlai ngong kol label ngai hau lo nen chung bong pui te chu tulai lira chuan bel ula tin ano te chu in lama run shwai hon sakro u tin lalpa bom chu la ula tulai lira chuan da ula tin bo chhia thoi nana in hlan rang ka chak thil hlan chu thingrema khungin asira da ula kaltir ula thamai ro u ti chuan ama aramri lampang kongzo in bet simesa akal emo ente u akal chuan kan chunga thil thalo tak hi ama ti alo ni anga akal lo chuan min shem tu chu ama kut alo ni ani lo ti ansia anga an chunga alo om ve shim mayang mai ani ang anti a tin mi ta chuan chutiang chuan anti a bong pui anu te sor lai pani an shoya tolai lira chuan an bila anu te chu in lama an khunga tin lalpa bom chu tolai lira chuan an da a rangka chak chai chim lem le ngot lem da an thing rem nen tin bong pui te chu bet simes lampanin kong chu an zo tangat ngata ti chuan bu chung zelin kong pui chu an zo a ti chuan bu chung zelin kong pui chu an zo a ding lama emo ve lama emo an peng hlek lova tin Philistia lal te chuan bet simes ram ri thlengin an zuya tin bet simes khwa mi te chuan ruama hian an bu an lo singa an hoi chowa bom chu an han hmua an lom ta hle maya tin tolai lir chu bet simes khwa a mi zo swalova chuan alo luta lungpui lian tak omna laya chuan a handing tarenga tin tolai lir thing chu an eka lalpa biak nan bong pui te chu halral thil lana an mangta a tin levi chi te chuan lalpa bom te chu rang ka chak thil hlu omna thingrem nen chuan an la thla a lungpui chunga chuan an da a tin bet simes khwa mi te chuan chu mini vek chuan halral thil lan tile in thoina te lalpa hne na an hlana tin chu Philistia lal panga te chuan an enzo nu in chu mini lala chuan ekron kholama an hole ta a Philistia mi ten rang ka chak ngot lem lalpa hne na bo chha thoi na an hlan chu hetiza thi ani a asdot khopwala pakhat Gaza khopwala pakhat Askelon khopwala pakhat Gat
khopwala pakhat Ekron khopwala pakhat tin rang ka chak chai chim lem chu khwa zong kul nei khwa le thingtlang lam khwa po chiar veka lalpanga te ta Philistia mi te khoza tani lalpa bo man nga na lungpui ngei chu Betsemes khwa mi zo swalova chuan tuntling hian ala omrenga ni thuthlung bom Kiria Jerem khwa a tin lalpa bom chung an enawangin Betsemes khwa mi te chu an shema an zinga mi singa somsari zet a shemani lalpa na shemna sat awang chuan mi te chu an chapa Betsemes khwa mi te chuan he pathian thianglim lalpa ma a hian tunge ding theyanga an kan hnen ta hi tu hnen a nge akal chauta kangli an ti a chuti chuan Kiria Jerem khwa mi te hnen chuan Philistia mi te chuan lalpa bom chu an ron da le ta a lo chuk ula in hnen lama lo chhor u khai tia shilturin mi te atir ta a Samuela thon khat Samuela pakhat na bungsari ti chuan Kiria Jerem khwa mi te chu an zukala lalpa bom chu an la chowa tlanga Abinadaba ina chuan an laluta afapa Eliazar chu lalpa bom en kultuatan an tishanga Israel rorel tua Samuela achangta tin heti hi ni a Kiria Jerema boma chung chu reita kani a kum somni zetani tin Israel chung te zong in lalpa chu an lung len le ta a tin Samuel chuan Israel chung te zong ne na chuan in thin lung tak zeta lalpa lam lo hoi in ni tak chuan ramdang pathian tile as terothi te chu in zinga ta da bodai ta che u in thin lung chu lalpa tan bo chai ula ama rong chau bor u ti chuan Philistia mi te kut ata hi a chan chuak don cheunia ti in soya tin Israel mi te chuan Baal tele asterothi te chu anda bota a lalpa rong chau chu an bolta a tin Samuel chuan Israel mi song te chu Mispe a ko khom vek ula lalpa ni na ka tung trai sakang cheu ati a ti chuan Mispe a an kal khom ta a tin tui an choya lalpa ma chuan an le bwa a chu mini chuan cho an ngia chuta chuan lalpa chunga chuan kan lo swalta ani an ti a tin Samuel chuan Mispe a chuan Israel mi te rowarel saka tin Philistia mi ten Israel mi te Mispe a chuan an khom ti an shat chuan Israel mi te beiturin Philistia lalho te chu an thok chowa chu Israel mi ten an lo shat chuan Philistia mi te chu an hlawa ti chuan Israel mi te chuan Samuel hne na Philistia mi te kutata min chandam tura lalpa kan pathian min ausak chu bangsu khai an ti a tin Samuel chuan Biram no nute nelai ala a pum hal hlanatan lalpa hne na hlana Israel mi te tan Samuel chuan lalpa chu awa tin lalpa chuan a changa tin Samuelan halral thilhan a hlan lai tak chuan Philistia mi te chuan Israel mi te beitur chuan an run naya nima sela chu mini chuan lalpan Philistia mi te chunga khopui na sa tak main arik tir ta dur maya atibai ta noaya Israel mi te ma a chuan an tlom ta der maya tin Israel mi te chu Mispe a tang chuan an chuaka Philistia mi te chu an uma Betkar noi an thlengin an that zela chudi chuan Samuel chuan lungala a Mispe le sen in kara chuan a phuna heile chen hilal pan min puyani ti in a minga chuan Ebenezer avo a chudi chuan Philistia mi te chu an tom ta a Israel te rama chuan an kal le ta lova tin lalpa kut chuan Philistia mi te chu Samuel dam chung zong chuan atai tarenga tin Philistia mi ten Israel mi te khwa an lak chu Ekron atanga ga thlengin Israel mi te an pekir le a aram chu Israel mi ten Philistia mi te kut
ata an chan chuaka tin Israel mi te le Amor mi te chu inrimin an oma tin Samuel a chuan adam chungin Israel mi te ro la tin kumtin Bethel le Gilgal le Mispe hi akan vel china chung nuwa te chuan Israel mi te ro china tin a in omna ani awangin Rama khwa a chuan a ho china chuta chuan Israel mi te ro la chuta chuan lalpatan mai cha masiama Samuela pakhatna bungriat mipuin lal an nei du tin heti hi ni a Samuel chu alo upata a afapa te chu Israel mi te chunga ro rel tua asiama afatir ming chu chu ela ani a tin adotu ming chu Abijah ani a Berseba aro rel tu ani a nima sila afa te chuan a umdan chu an la velowa sumle pai laman uma thamna te an la a dik lo takin ron rela chuti chuan Israel mi te upaho zong an inkoma Rama khwa a Samuel ne na an kala ane na ngai te ilo upata le maya ifapa te la chuan I omdan chu an la ve si lawa nam dang zong te ang boka kan chunga ro rel turin lalmin siam ro khayan ti a nima sila ane na aro min rel sak tu tur lalmin pero anti thu chuan Samuel chu atilom lo le maya ti chuan Samuel chuan lalpa ne na achong chaya tin lalpa chuan Samuel ne na mi puiten I ne na an soi zong chungai thlaro nang du lo che an ni lova an chunga lalatan ke ma mi du lo ani so ke ai gupta ramata hi ka shwai chwa ni atanga tun thleng an til ti dan zong min hoisan na pathian dang te min bol sak chin ang bok hian I chunga an ti ani hi chu wangin an thu chungai thlaro amai ro chu ursun tak le tiam kamin an chunga ro rel tu lel che dan tur chu ko mu chia ro ati a tin Samuel chuan lalpa thu zong chu lal dil tu mi puite chu a shil veka in chunga ro rel tu tur lal che dan chu hetiang hi ani ang in fapa te chu asakor li atolai lir chuan puya arwa tanga atolai lir ma a gante an omanga tin asipai sang ho tuwa te sumnga ho tuwa te arwa tanga tin chen khat te chu a lei let tu atan te abu seng tu atan te a indo thuam no siam tu atan te atolai lir manwa siam tu atan te amanga nga tin afanu te chu rim tui siam tu wa te so chum tu wa te tin infanu te chu rim tui siam tu wa te chu chum tu wa te chang siam tu wa te amangang tin in lo te in grape phuan te in olive phuan te a tha te a chu sakang chewa a chia lo te a peang tin in khai chi te le in grape phuan a mi soma pakhat alak sakang chewa a chia lo te le a ho tu te a peang tin in chia lo pa te in chia lo nu te in kangwa cha te in sabing tung te an chu sakang chewa in na thok tu tan arwayang in ana thok tu tan arwayang in biram rwalami soma pakhat alak sak ang chewa tin in chia lo te a chia lo te in niang tin chu mi nuwa chuan chu mi huna chuan in la thlan tur in la lawang chuan in la room chua kanga nima sela chu mi hun chuan lalpan na chang lowang chewa tia nima sela mi puite chuan Samuel thu chu an pum du lova ani love lal kan nei nge turani chu ti chuan namdang zung te ang kan lo ni anga tin kan lal chuan ro min rel sakanga kan nam te shwain ral te min do puyang an tia tin Samuel chuan mi puite tu soi zong chu a hria a lalpa benga chuan a thun le chonga tin lalpa chuan Samuel ne na an thu chu pomla lal siam sakro atia
tin Samuel chuan Israel mi te hna chuan mitin ma ni khwa ho cheu ro ati a Samuel pakhatna bungkwana Saul le Samuel anin tok Benjamin ram Benjamin tha mi pakhat bichakhwai sin tak hi a oma aming chu kisa ani a chumi chu Abiela fapa ani a chumi chu Zerura fapa ani a chumi chu Bekeratha fapa ani a chumi chu Afia fapa ani a ani chu tin ani chuan fapa ani a aming chu Sola ani a tlangwal tlom ngai thatak ani tlon tlai thatak ani a Israel mi te zinga chuan aya tlon tlai tha reng an omlova tu ma a ko ki khum po an omlo tin Sola pa kisa sabing tung te abo hloma tin kisa chuan a fapa Sola hna chuan thola chiahlo pakhat shwaila sabing tung wazung te khai ati a ti chuan Ephraim tlangram te chu afanga tin Salisa ram te po afanga nima sila an mulova ti chuan Salim ram an fangli a chuta po chuan an omlova tin Benjamin mi te ram afangli a nima sila an mutta chuang lova Zuf ram an ten chuan Sola chuan hne na omve a chialo hne na chuan ho te I ho te to ang te to me ang chuti lo chuan kapa in sabing tung ngai to chulin keima min ngai to da angi ati a tin ani chuan hne na ngai te he khwa hian pathian mi a oma mi cha tak ani a asuya piang alo thling nge chin ani ho te chuta chuan ikal ti ang an kalna turte min shil the kan kalna turte min shil the ma na ati a chuti chuan Sola chuan a chiahlo ne na chuan nima se la ngai te kalang ila chumi chu enge kan ken sakang kan bo ma changla to si lawa pathian min mi lo man ken tur a hau lo mai enge kan nei o ati a tin chalo chuan Sola chu a chang li a ngai te tangka sekil mun lia thina mun khat chu kalakinga chu kan kalna tur min shil na mana pathian mi chu kan pe ange chu ka pe ange ati a tun malam chuan Israel ho te zinga mi pathian ronan du hian ho te muthei tu hne na ikal te ang an ti shina tun lai zol nei an ti china hi tun ma chuan muthei tu an ti china ni chuti chuan Sola chuan a chialo hne na a that lo chu ikal te ang myang ati a chuti chuan pathian mi omna khwa chuan an kalta a khopan chho na a an han chho lai chuan nula tui choi tur lo chuak te an han mu a an hne na heta hian mu thei tu chu a omem an ti a tin an ni chuan an changa ome in ma a alo kalasin man mo ro khai voina hian khwa a chuan alo kalani voina hian mun sanga mi te anin thoi ani khwa in han lu vele mun sanga chu e tura akal ma in han mungal mayang in thoi na chu mal som tu tur ani awangin a thlen ma lo chuan mi pui chuan e don lo ani chu mi hnuwa chuan mi som te chuan an e chin ani chu wangin kal chho thwai ula in han mungal mayang an ti a ti chuan khwa a chuan an kal chho ta a tin khwa an han lu chuan ngai te Samuel mun sanga kal tur chuan atoka tin Sola local ma ni khata chuan lalpa chuan Samuel chu abek bora naktu kheti hun lai hian Benjamin ramachangin hne na mi pakhat karon kaltir do na ami kami Israel te chunga ho tu ni turin shiaki thi ang ani chuan Philistia mi te kutata kami te achandawang an au thom chuan ka hne na lo thlenta ka wangin kami te chu ka ngai sakani ti in tin Samuel an Sola ammu chuan nalpana hne na ente inne na kami misoya kha ani chuan kami te chunga thu ani yang ati a chuti chuan Sola chuan ku kongka ka Samuel chu awanaya muthei tu in
mu thei tu in chu khoya nge a om min shil te khai ti a tin Samuel chuan sola chu a changa ke ma hi mu thei tu kani mu thei tu chu kani khama a hian mun sang lam panin ka kala voina hian ka ne na choi ei do na ni ti nak tuk zinga chuan tin nak tuk zinga chuan ka kalti rang chia iril ruwa om zong chong pu ka shilang che tin sabing tung ni thum bo to te thu chu lung kham su an mu to e Israel te zinga ro puina zong chong chu tu tan nge ni itan le ipa inami zong chong te tan ani lom ni ati a tin sola chuan a changa Israel nam zinga te ber Benjamin nam ka ni lom ni tin ka chung kwa po Benjamin nam chung kwa zong zong zinga te ber ani lom ni engtizia a hetianga ka ne na soinge ini le ati a tin Samuel chuan sola chu a che alo chu tin Samuel chuan sola le a che alo chu a shwaya mi khwal pindana chuan a shwai lu ta an mi som thum lai zinga chuan mun ro pui bera a thutira tin Samuel chuan chu chhum tu hne na chuan i hne na da shan tur kati chanwo ka pek chekha han la ro khai atia chuti chuan chu chhum tu chuan abop le a chunga om chu aron la a tin ala a aron la a sola ma a chuan avaluta tin Samuel chuan ente kaloda shana chu kil la ero a hun atan hi a hun atan hi kalo rot sakring che ani mi te ka som kho me kati to boxi a ati a chudi chuan chu mi ni chuan sola chu Samuel tinen chuluyan kilza ta a Samuel an sola rorel tu ni turin shia kati tin mun sanga ta khwa an chuk chuan in chunga sola chu budna an siam saka amuta a tin jing taka athowa ni chwa don lai velin so Samuel chuan in chunga om sola chu akawa thola ka kaltir te toang che ati a chudi chuan sola chu athowa an pani chuan an kal chuaka ama le Samuel chuan chuak ta a khomor lam chu an zuk thlen chuan Samuel chuan sola hne na chialo hi kamalama kaltirla ani chu akalta a nangero chu dingri la pathian tho ka hanshil te riang che ati a Samuel pakhatna bung somna sola chu lalatan an puang chudi chuan Samuel chuan shiak bom chu han pora alua chuan na leya afopa lalpa chuan na ro chan te chunga ho tu ni turin shiakati che ani lom ni voina mi chwa san nu kha hian zilza a Benjamin ramria rakili thlan kianga mi pani i muanga tin an ni chuan in hena sabing tung izon te chu an muto e tin ngai te ipa chuan sabing tung chu angai to lova nangma mol angai to a kafa pa chu engtin nge kati ta kang ati maya anti a tin chuta chang chuan kal zela tabor sa swa chu iwathlinga chuta chuan mi pathum bethela pathian ne na hankal tur te nan lo to kang chia pakhat chu kel no pathuma pomanga pakhat chuan changper tlang thuma kenganga tin pakhat chuan wain peng akingang tin chibayan bu kang chia changper tlang ni an peng chia chu ilo la anga chumi so a chuan Philistia sipai ho te omna pathian tlang chu iwathlinga tin heti hi ni anga chuta khwa iwathlen chuan zol nei ho per khwang te phenglong te chingchang te shuya mun sang achanga lo chuak ito kanga tin thu an soi dwalanga tin lalpa tharau na satakin ichunga alo thlinganga nangpo thu an soi dwal na chuan itel venga tin midang lam dai ilo ni daya ilo changmayang tin heng chin chha na hi ichunga alo om huna chuan thil lo omin
omin azir ang zelin iti turani pathian in na zel si a tin kakalma in gilgala lo zukalla tin ngai te ke po haral thil lante le remnat in thoin te hlan turin inena kalau chuakang kalau chukanga inena kalau kala iti tur karon shilma che chuan nisari ilo om turani ang ati a tin chu tiang chuan ni tange ya Samuela chen tura an chon vele chuan pathianin thuthlung danglam dai apeta a tin chung chinchia na zongzong ti chu mini chuan alo thleng ta veka chudi chuan tlang chu a han thlen chuan ngai te zol nei hovin an toka tin lalpa tharau na satakin alo thlenga thu an soi dual na chuan a tel ve ta a tin heti hi ni a tun hmalama ama lo she to ten zol nei te thu soi dual na a tel ve ti an sha chuan mi te chu an in bia a kisa fa pa chunga thil lo om hi enge ni ta sola po chu zol nei zinga a tel ve ta elo mo ni an ti a tin a umna khwa ami pakhatin a changa an pathian an pa te chu tunge mo an ni big le an ti a ti chu ti chuan sole po chu zol ni ani veta elo mo tin ti chu infiam na taka an mangta ringa tin an thu soi dual na a atel zo chuan mun sang chu a thleng ta a tin sola pami chuan a hna le a chialo hna chuan khuya nge I kal ati a tin ani chuan sabeng tung kan zung ani tin kan mu zo tak lo awangin Samuel hna kan kalani ati a tin sola pami chuan so Samuel chuan I hna enge ni a soi min shilte khai ati a tin sola chuan a pami hna chuan sabeng tung te chu an muto ti min shil tameu mei ati a mi shil te meu mai ati a ama ero chu ram chung chang thu Samuel na soi chu a shil lo chu di chuan Samuel chuan mi puite chu mispe a lalpa hne na a ko khoma tin Israel thla te hne na chuan lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati ani Israel ho chu ai gupta changin ka shwai chuaka ai gupta mi te kutata le an hnuai chia tu te cheu ram zong ata ka chan chuak cheu a nima sela voina hian in mang an na zong le shi om na zong ata chan chuak tu chan him tu cheu in pathian nge chu in du lova anne na ani love lal min siam sakro in ti a ti in chu wangin tuna hian nama namle a chi in lalpa ma a ron in lan lo ati a chudi chuan Samuel chuan Israel chi zong chu aron in lan dira tin Benjamin chi chu khan alo ni ta a tin Benjamin chi ho chu a chung kwa in aron in lar dira matri mi chung chu a thlan alo ni ta a tin gisa fa pa sola chu thlan alo ni ta nima sela ama han zonga an mulova chudi chuan elpa chu a han zot non let a mi local tour an omem an ti a tin lalpa chuan a chang ngai te bungrozi nga abiru ani ati a chudi chuan an tlana an va shwai chaka tin mi pui zinga a han din chuan mi zinga chuan asang bermaya tuma a ko ki khumpo an omlo tin Samuel chuan mi zong hne na chuan lalpa mi ruat hi in mu em mi pui zong zinga ama ang reng an omlo ve ati a tin mi pui te chu an awa pathianin lalber hum him ro se an ti a chudi chuan Samuel chuan mi pui te chu ram dan tur chu ashila lekhabua ajaka lalpa ma a chuan ada a tin Samuel chuan mi pui te chu mani in lam chewa a hon tir ta a tin sola po chu gebea khwa a in lama a ho ve ta a tin mi hwai sen ho an thinlung pathianin a khoi te chu ane na an kal ve a
nima sela belia la fapa tute emochu tute emochuan hemi hian engtin ye min chandam thei te lulang anti a ti chuan ama chu an ngai ne pa loman reng reng an pe du lova nima sela ani chu angoi reng maya atu thiang him kan chiar te lai pan kan sa tan mal min som sakro se